ole ngai thatu te chi bai le ve kule ka thon thu chiar in longai thla ka wangin ama sa in lom thu ka shil chewa he channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula ka channel a thon thu te hi min lo share saka min lo like sak le zel turin in khongai na ka ngen le bok chewani man lai hian lalram hlataka chuan lal fanu pathum te chu an oma lal chuan a fanu pathum te chu a hmangai em a lam nuaman ti zia sha in a fanu ti tan chuan lam na huna buat sai sak fo thin ani lal fanu pathum te chuan lam chu an thiam tlang hle a ma se ano pang bere ro chu a u te ang chuan lam thiam ve lawa a u te chuan lam jei ve deuh turin an shil thina ma se jei taka lam chu du hle ma se lal fanu no pang ber mi ai chuan a thiam theingang lawani lal ina lam na huna tel ve tura mi an som te po chuan lal fanu mi ai lam dan chu makan ti in fiam thu tho nan te an hmang thina nula pakhat chuan englam nge ni ngai awan zeilo em ve ti in abula ding hne na chuan a soya midang le chuan engtin nge sutiang em so na zeilo theizok alo ti ve boka an thu soi chu mi ai chuan lo sha in she omati em a kadam chung po in kalam le to ngai lawang ti ina tap zoi zoya lam na pindan atang chuan atlan chuaka jam noi pil ril taka kibin pakhata chuan lutin chulai hmuna chuan ain kal khum dai mayani ti chuan tukvera chuan dak chuakin rc te chu athlira lama thiam vedan tur chu angai tu aneu newa chuti lai chuan tlangwal pakhathian a omna zon chu ron kalpelin thla eng hnuaya chuan zeile moi takin alama chu mi ai chuan lo hmu in chu pa chu angai sang ta hle maya abul hnaya kaltumin in chunga tang chuan manmo takin atlan chuaka ma se tlangwal bula thlen hma chuan ake kara thelei lo tlan lutin mi ai chu ache chota tlangwal chuan a thom chu lo sha in alam lai chu atop ve ngala a han hoile chuan lal fanu mi ai chu a mutani icha em kapi ti in tlangwal chuan mi ai chu azota mi ai chuan o ka chalom thelei lo tlan khan min ti hlawalom le ti in alo changa tlangwal chuan an ni phung velom kapi lau to chu o an hlom reng hleinem atia lal fanu mi ai chuan chu tlangwal lam thiam chan chu asia chak berani wangin thil dang reng angai tua theilawa azota top mayani chu tlangwal chuan a phekhok bun lai chu mi ai chu a entira phekhok siam tu kani a manjua hlutak tak mangin lamna magic phekhok ka siam thin ani chumi mang chuan zalen takin zantin jam hnuaya hian kalam ta thin ani ti in mi ai chu ashil tani athusha chuan mi ai beng chu averin makati em a ani mu oipo aharsa jok le mai nangma ang phekhok siam tu hi lom kamamo chu alotia phekhok siam tu chuan abe ka tang chuan phekhok bun thum la chuakin mi ai ma a chuan atlarta a lal fanu mi ai hne na chuan imi chingin du thu samla chuan van ne na idon theinan heng magic phekhok pathum jinga pakhathi I thlang don nia ma se hei hi sherengla phekhok tin hian dan khau tak pakhat an nei veka chu dan chu izom lawani vai chuan phekhok te hian magic thil engpo ichunga an ti theiani ti in ashila ti chuan phekhok siam tu in ti dan tura shilang chuan mi ai chuan amit a han chi ngala lal fanu ina mita chin vele chuan phekhok siam tu chuan phekhok te chu alorem danglam ve vata tuna chuan I phekhok turi thlang thei to e ti in mi ai hne na chuan asoya ti chuan mi ai chuan du thu a han sam ta a khongai takin lamna hmuna nula lam thiam bera min sia mangche atia ti chuan phekhok sen chu kokin amit ameng tani phekhok siam tu chuan phekhok sen chu mi ai chu ape a kha le la to ro le tuna chuan nita anita e ma che hei hi sherengla thlabial jana chau ibun thin turani ka soi ang chuan ni tilawani chuan he magic phekhok hi
I phel thei to don mi alawani chu danani e ti in ashil tani lal fanu mi ai chuan phur em a pheikhawk chula in lal in lampanin atlan pui ngal dora lal in a thlen chuan a ute pahnih nen chuan anin toka mi ai hlim zia le a phur zia an hmu chuan a ute chuan mak an lo ti hle ani lal fanu upa ber chuan mi ai hnena chuan man hmo takai tlan chua khan khoya nge kal ti in alo zota lal fanu milai chuan I thil ken kha eng thil nge ni reng alo ti ve boka mi ai chuan eng tin moin ti eng mani hleinem ti pa in an pahnih chuan atlan san ngala a magic pheikhawk chu hmu ti ra du lawani chumi hnu chuan lal ina chuan lamna tel turin mi tam tak an local khoma mi ai ute pahnih lal fanu pahnih te chu nidang ang bokin an kor fual moi bernen chuan zei takin an lama mi ai po chuan pheikhawk siam tuina pek magic pheikhawk chu abuna lal ina lamna hmuna chuan alam lut ve tani rimoi rem chuan mi ai chu moi tak le zei in mi zong ma a chuan a han lam kwal vela chu an hmu chuan alai zon te pahnih le midang te po chuan makan ti in an hmu du a mi ai lam moi tak chuan an ril ru hne in thiam an titlang hle ani ma se a phur awang chuan pheikhawk siam tu in dana shil chu a thei ngil ta a thlabia lo zana a magic pheikhawk chu bunin alam pui ta a nuam ti taka alam mek lai chuan zoi in about a riai maya a magic pheikhawk chau chu mi te hmuwa chuan a om to ni chutiang thila thlena wang chuan lamna pindana om zong te chu lawin antlan dar sung maya alai zon te pahnih chau chu pindana chuan an om to a anni po chu thil thleng chuan a thawngin an mang ang em a mi ai chu an ko chul mai ani mi te hlau thlabara an che luai thoma sha chuan mi ai chuan amit a han menga ma se thil om dan chu a she thiam lovin ama awanga tlan chia an ni ti po ala shelawani ama ero chu thil om dan chuan ajil ru ati nom chia lawa wangin pindan tanga atlan luta dar thalang lian tak ma a chuan dingin a han in ena ama ngei po chu a in hmu thei ta bik lawa a pheikhawk bun lai chia chu a hmu ve ta ani chu thil chuan a thawngin a hlau thawng em a oi ni lo mu thei lo kanita ni hi pheikhawk dan kha ka zum lawa wangin ka ke a hian atang ta ni mo engtin nge ka ti ta kang pheikhawk siam tu kha ka hmu thua yanga yani ti in mang ang takin a au chuaka ma se tu man a chung ri po chu an shelawa ani na taka chuan an hlau em awangin an tlan chuak vek to zo kani mi ai po chu pindana tang chuan atlan chuak ve ngala a ute lal fanu pahnih te chuan hmu in an lo zui ve ngal boka zan thim tak hnuaya chuan an unau thum chuan ram hnuai re ruya chuan an in zui ta hlok mai ani ram hnuaya ke bin bul an thlen chuan pheikhawk siam tu tlangwal chu an va hmu a lal fanu pakhat chuan sopa chu awan lam thiam em ve atia a u chuan lo soizom ve ngala ni e a pheikhawk bun chu mi ai pheikhawk nen a in ang em le ngal chu ba ka a bek chu pheikhawkin a khat vek ani chu ti pa in pheikhawk siam tu chu avapana a chan puina an wangen ta top mai ani ama ero chu doi chu su tani theinan thlabial hun ngale phutangai thu pheikhawk siam tu chuan alo shila chu thu chu ria chuan mi ai chu abeidong em a achi aina salutuk chu leya chuan ajuang char mai ani pheikhawk siam tu chuan mi ai chu akhongai ta hle maya achin fel dan dang pakhat ala mai the ani ma se chu thil chu kan ti ni chuan imagik pheikhawk hian a thil ti theina hlovin pheikhawk naran ve mai ani to don ani chu irem ti ni chuan ike khawoi thum in khon tir don nia ti in mi ai chu ashila hun enge mo chena ngai tu anu in mi ai chuan magic pheikhawk ai chuan ani na pa ngai nei le chu adu ta joka ti chuan
pheikhawk chiam tu in ti dan tura hrilang chuan a ke pahnih chu voi thum a in khon tir ta ni chumi hnu chuan pheikhawk chiam tu chuan hma hruaiin miai le a u te pahnih chuan an zui ve ngala tui chhun chhuah awmna hmuna kalin pheikhawk chiam tu chu a chhungah chuan a zuang luta lalfanu pathum te chuan an lo thlir thapa a chet vel dan chu mak an ti hle ani reivak lawa chuan pheikhawk chiam tu chu bucket khata thil khai chungin a lo chhuaka miai hnena chuan ike vai but kai kha he thil hian ka the anga doi chu ti chiat ani to don ani ti in a shila a soi ange chuan magic pheikhawk a vai but kai chu a han the vele chuan miai chu a lo lang le thei ta ni a u te pahnih chuan miai chu hlim takin an lo kwa ngal chuk chuka zai takai lam thei nan magic pheikhawk imamo hleinem mia mitin hi nuam kan ti dan berin kan lam mai turani zai takalam kherangai love ti in miai chu an shila miai chuan ole in soi dike in thu choi chu kalo sheringa nge chuan pheikhawk chiam tu min puya wangin kalomi o kalom tak zetani atia chumini tang chuan lalfanu no pang ber miai chu adu dan takin ama thiam ang chuan nuam ti takin alam ve thei ta ni ole kan thon thungai thlak ta ka chang khan ma ni ni na le din huna lung oi theilo na hian lungai na le har zat na tam tak min thlen the ani ti kan she theu ome hlim tur hian mi nei ang kan nei ve kherangai lova kan ril ruput mangadik angai zo kani kan du le be se anga thil thleng lo le kan nei lo thil te wanga lunga ya indom kun reng lovin ni tina pathian mal som na kan don zong zong te hi thlir thiam thin zo kila kan nuna hlimin lung oina kan nei thei don ani